mi in zu in hian aka tangin apumpuya alu thla a arila alu thla zelin thisena akal thina ni in tamdana zirin taksa a na tho alang chuak thina zu hi thisena munza thena mun khat ai tama om chuan thluaka ti boya chu zurui kan ti hiani thisen hi kan taksa pumpuya akal chu oveka wangin kan hriat na thazam pui kan ti central nervous system a lutin an na tho ma saber chu kan thluak na tho ti mon ani thluak hi taksa rilru le ngai to na zong thunun tu ber ani awangin chumi ngai to tu ber chu amu mal theilo ti na nia chu wangin zuin mi te chuan za pan nei lawa soi tur chin le chin lo an thlir sang thei to thin lo ani kan taksa chet vel dan thunun tu ber a boya wangin tronga lo muanga taksa zoya hei wang hian zuin mi te chu an kal ngil thei lawa an kal pai ta thina ni mihring thluak hi mun hnia then ni in celebram tin an soi thina mi in zu an ina rilru ha dam huayamo hlim riawanga anom te hi zu hi thluak lam ti phur tu emo kan ti thina ani dan taka chuan zu hian thluaka phurna apelawa ma se thluakina taksa a control na sel then khat kha tiklemin ati boya atira chuan mi ti phur thayangin langma sela apnuwa chuan thluak ti hnual tu zok ani thina ni heiwang hian hriat na sensory perception atitlema ngai tuana ati muangin ati chaklawa an bulvela thil thlengte an shareng theilawa hun le mun hriat na te mani in thunun na te taksa bung sang chet khom dan te le taksa in balance dan te kha ati boi ta thina ni tin na hriat na atitlema omze nei lawa khosak te rilrulama zau thau na te achangin thinrim na te a thlen thina ni mu malan nei lawa wangin an soi ngai te an soi non chen thina kan rilru le taksa thunun tu ber kan thluaka zu om to chuan thluakin taksa mun sang atanga thu thon signala don thin kha adong mu mal theilawa adon tamber chu thisena zu om kha ani awangin ngai to na film nei thei ani to lo chu wang chuan poisak an nei to lawa in sual mei po an lo ol sampha ta thina ni tin mi na taksa zo to ai tamzua in hian athi pui thin ti te po kan hre ome zu hi kan taksa lu hian kan thin hian laut pol dal tumin chana lo la nga la tum khata tlem te chau ati dal theya wangin ati dal thei pialam chu kan taksa mun sang a chuan thisen nen an kal dara chu chuan kan thluak thlengin thluak na tho ati kholo ta thina ni chu wang chuan kan taksa le ril rungai tu na ti chawin amu mal theilawa kan thinin ti dal tumin chan ala renga hemi awang hian tui tam tak amamo a chumi turatan chuan kan taksa mun sanga tuiom te chu thina an kal khom veka thluaka na thok tu ber sela tuiom te po chu an kal vek awangin thluaka sel te chu alo rova a cheta thina ni hetia poldal tuma thinin ma alo lakna sat em awang hian zuin mi te chu an thin a chiat pha thina ni kan soi tawngin kan taksa tuiom te thina akal khom vek awangin taksa in tuyama mo lo theilawa hei wang hian pentrong tui hal kan ti hi alo om pha ani zuin mi te chuan atira choi tuinan ti in zu hi in thin ma sela atopa choi tui lo nan bok an mang le thina an in tam tel tela an thina khan thau chia lo tama chu chuan an thina ti vungin thin lian alo siam ta thina ni chu thin liam fatty liver chu ti suangin alo in thlaka chumi om zia chu kan thin kha alo chetran ta ti na ni ti chuan chu ti su chuan thina pot songa an thina lo te tel tela thin ro kan ti hi an lo nei ta thina ni hetiang huna hi chuan an puma tuya tling tam tana an du lo kiar tula an ke morte avung du boka chaklo na chi sang an lo nei to thin zuin mi pumpuar to te hi chu enkol dam hlei thei lo ngai an nia tin zuin mi chuan pumpui pan te an nei duwa pumpui kan sarpo an nei du em ani mizo te zinga po hian engwanga kan sar tam em nge kan ni ti hi in zo ta ila a channa pakhat chu zuin kan tam wanga ni taksa le thluka ti boy wangin mi in zu an ngei thu thian an taksa om dana pa ngai lo thina
than na sa te luna te mu thei lo te ru chang na te an nei thin ani tam takin he hi an tor pe lo awangin Zuin in pha le thina Zuin thin te thluak le taksa hi zu lo lu tur lo dong song turin alawin bu sai lok thina ain bu sai anga alo lu tak lo awangin taksa le thluak a doi lo chemical lo in siam le ati thathau tu stimulant lo om khom te khan om dan an thiam lo a taksa chuan a rem dan dan in an thok ta thin ani alan chu dan ero soilo ka hara hemi awang hian luak chuak te luna te than chuak te mut thei lo te a thlen thin ani chen khat phei chu an zun a chuak sek thin ani Zuin na sa phei chuan thil mu sual le mit vai a thlena ram huai thlengin an muta thin ani Zuin thin te hian an ngei hian an ngai tuana zu om thina wangin an mumanga zu an mudua chen khat phei chuan zu tui thatak tak an mang phan fo thin ani hetiang alo thlen poa tumruna nena ngei tum te chuan an paltlanga an ngei hlen thin ani kan hria tangin kar to palo ni le dona I thian te Zuin tura irin in lo tura I du si kha he video hi han thon la an lo ngei pha mai thei asin tin kan channel te hi ingai na zong ani chuan milo like in milo subscribe sak vela atu langa min lo the dar sak turin kan han nge ngal bok chea itam thu beng wa thak tak tak anon ti chuak zelang